Bungtlang Pasaltha Thian Zaho nen kan inkawmna ka rawn ti chhuak leh dawn ta e. Khawngaih a like te share te comment te min lo pek sak leh hram hram tur khan inkhawngaihna ka rawn dil leh a ni e. E Pu Tete in buai em? E buai lo e. E in ka bava chak awm leh tawh ve. Kan inkawm leh mai mai dawn emaw ni le tiraw? E a lawmawm hmasa chu in buai loh chuan maw? Aw hei kan awm deuh nial a lawm zan in phei chu maw? Aw e lawmawm e. In thian za ho kan tawng thin hi chu ka lawm hle mai. Aw e keini pawh kan lawm khawp mai. Kan a hriat chak hmasa chu kha comment a kan hmuh ang khanin scooty chungchang vel kha enge niang aw kha kha kan zawh che kan chak deuh a. Nia ama bulah hian kan lo sawi chhuak a, hlauhawm lampang pawh ni chuang lo a, a nuihzat thlak em em pawh ni lo a, ka ka hriat ve mai mai ania maw? Hei nul nei mi hi ka nia fur lai ania ka buai ang reng khawp a, riah luh hi ka duh si a, amaherawhchu hei Kan khawtlangah chhiat kha kan tawk thut mai bawk sia. Sia riah hram ka duh sia kha mi kan han invui zawh khan ka zuk riak lut hram nge ka tia kan nu bulah hian. Ka kal tlai ka riahna tur hi KM kua ni hla ve ang reng khawp mai a. Fur fur lai nia silai vel pawh engmah hi ka keng peih lem lo a maw. Ka riah thil tunah khan ka kal a dar li vel a ni ngah in atang ka chhuah kha khua hi tha lo a ruah hi a sur han tawh tho a. Lei hi chu hnawng ang reng khawp mai a. Khatia ka kal kha thingkhuang peng kan tih vel atang khuanin torch light i chhit ve theih a, a la hman unau hmel hai vel a niang. I duh lo ka kal thla khu tak ka kal zel a tikhan KM nga vel chu ni tawh. Kha a hma kan inkawm pawh kan sawi Bethel khung lai vel kan sawi kha maw? Khang lai thla ka kal kha kawng hi kual a A kual ve hrim hrim a kan kawng hi thawm mihring kal thawm leh motor kal thawm vel hi hriat thui theih ang reng khawp mai a. Chuan khu lai khu di hmun zawl an tih tur hma di hmun thin hi awm ta khu lai zawl vel ka kal lai khuan hi scooty rawn tlan thla hi ka hria a. A nung hian a rawn tlan thla a rawn insawh deuh boh boh mai scooty tawng lampang tawh hi niin ka hria maw? A mi pawh riak lut tur an awm ve tho ni hi a ka ti a, muang changin ka kal ta. Khan meizial te kan tan ba tikhan muang chang ka kal kha min rawn um pha mai tur ka ngah a, min rawn um pha si lo mat vat te hi ka thleng thla a, tui te kha kan in a, mahse thawm khatin scooty thawm ka hriat kha Engmah min rawn um phat tur kha awm reng reng bawk si lo a, mak hi ka ti ang reng khawp mai a. Chuan chulai chu KM ruk bawr vel tawng a kan thlam a KM kua dei nia. Chuan kan kal ka kal leh zung zung mai ve khan engmah thawm ka hriat lem lo vang khan mi rawn um pha dawn chuan chuan mi rawn um phakna hun chu ni daih tawh maw? Mahse chu engmah min rawn um phat tu kha a awm bawk si lo a mak kha ka ti ve ang reng khawp mai ka hre chiang ang reng bawk sia chulai vel chu ka thianpa Mazo bulah khan mak ka tia kan hrilh ve a chung vel chu khati kan inkawm takah chuanin an rawn hrilh ve deuh mai mai che a ni ang. Anih chu anih a zan velah thawm tak i hre thin em? Hre thin chuang lem lo, hei ka ka riahna hi fal deuh reih rawih i ni tihna ka thlam hi chu thawm phei chu ka hre ngai chuang lo, hei fur lai vel chuan silai te kan keng peih chuang lo a, kan ram vah hun te chu khawnawm lai hun hi ni vang hian tiang vel hi chuan mahni chu ka riak thin a, mahse thawm vel hi chu thil dang hi chu engmah ka hre hran lo. Chumi chu scooty a rawn kal a ngaihhriat chu thil mak danglam ve tak a nih chu. Aw nia hei a ka thianpa ar chaw bulah pawn ka sawi i scooty ri hi ang ka ti ber a ka ti a maw ama bulah pawn hian ka sawi a a thianpa scooty ri hi ang ang reng khawp mai a rawn riak thlak dan bo bo kha ka ti a kawng kan kawng hi chhe em e a ri duh ve hrim hrim a ri thla bo bo zel a kan lirthei ho hi tha lutuk lem lo bawk nen maw thil mak ve tak a nih chu. Aw nia chung chu kan rawn sawi ve mai mai ni chu ka thian pawn a rawn sawi lan tak ah chuan. Aw awle awle. Pu par nge kawm ang pu ar chaw a phawt hi. Eh i duh zawk zawk kha ni mai. Aw pu par a hi han kawm mai rawh aw ni le. Aw awle. Aw hello. Eh pu par. Eh part hmasa mi kha ngaihnawm bawk a ka inkawm chho leh thei chu lawmawm hle mai a. Eh nia chu rawh. Um. Tun tum chu thui vak lovin. Aw. Tih han tum ila. Nia. Kei hi pasal tha han tih leh ilo vel lamah hianin a ka uang lutuk lem lo a, uanna tur ei tam lo va. Amaherawh chu lui lampang hi ka chet tlat tamna lampang hi ni thin a. Han sawi chho nghal mai la ni. A hun lai te kha chuanin len thar te hi a la to ang reng a, nei te kha kan tam lem lo a. Kan lui kal tur len thar kan han lei a, kan phur ve khawp mai a. Inrinni zing a nia. Kan kalkawngah khan An vawk talh tur kha lo chhuak pek a, an lo zim a, an thian palh rinah hian len hian khui la man ila ni mai lo ten khu ngawt mai pek a, len kha eng hawl mai khan khawk a kawt a hawk mai. Lui lampang kalna chi kha ni a fuh lo lutuk kan thil tawng a mak dang dai vek ring lian lian sangha man chu vawk an khuh daih. A nen a rem lo deuh nge maw le? Tin, a kan thian panna lah hi mi bum hi hrat ve hrim hrim bawk a maw? Ni, kan kan ram riak kha thosi ka bum dawn e tia. Mu tur thosi len kan han zar sap sap a, kei chu ka zar ve dawn lo thosi ka bum dawn. Thosi hian thosi len chhung mite seh tum hian a thosi len hi a va vel thin a, chuvangin lu a tum thin a, a pawn a mite seh tum ngai lo reng reng tia. Keini thosi len hnuaiah kan mu thak a ni pawnah mu a. A thosi pawn a mi seh ngai lo ti ti a bum tum ten a han seh sep ka ni zan thosi bum tum a ti fuh lo lutuk a ti vel mai mai kha tiang chi kha a nia. A tha a bum a bum hlawhtling hlei thei lo chu ni maw? Ni deuh ber. Thosi bum dangdai ve riau ni. Ramvak ramvah lampangah hianin leh sakah chungchangah hianin nia ka uang lutuk lo a, kan veng te pawh hianin ka sakah hi a hran pah hian an hre tam lem lo a, marawh chu nia silai erawh hi chu ka lawm ve hrim hrim a, ka tam ve a, tum khat thian parina hian silai mu a siam chap hi hei hi chu midang ka tan ka phal lo. I ka tan a ti tlat mai a. An lo zawh na ah hian kan kal alawm mawle. E, chumi tum chuanin thlam a kan awm thep thawp kha. Umm, nang salai sakhi awsa ngam em mai va kap rawh. A ti dawn a maw ka tih lai khan an thlam piat Chin pui chhing in ta ka su su khap rawh. Chin pui kha mi kah tir dawn. Kan tin vang vang a puak thei ta lo. Lak thlak ka tum, la thla reng reng suh an ti si. Ka tin reng mai a, puak thei chung si lo. Minute thum hnu velah chung lama kan la chho, puak ta dur mai si. Beh tawh hnuah chuan maw? Ni mawle. Ka ti nge a. A mak ve khawp mai ka ka silai hmeh puah vawi khatna leh tawpna la ni zui mawle. Nia a hei puar chu ah hian han ti ve leh chhin phawt langin a chhang a. Aw hello. Hello puar chaw. Uia. E hun tha kan nei leh ta hlauh mai. Ni e tiraw. Aw kan hrilh tan leh dawn mi le. Hrilh tan leh la ni mai lo. Nia. Tum khat chu ka thianpa nen kan ram vak a maw? Aw. Chuan a hla tlang sang ang reng deuh maiah hian ka thianpa hi kal a, kei lui dungah hian ka kal a. Chutah chuan silai ri pawh ka hre pha mang lo tihah hian saza hi a kap a. Chuan ka bei hi dawng ang reng khawp mai, silai ri em pawh ka hre si lo ka ti kawr te ah hian ka chho zel a. A na kin deuh ah khan an thawm hi ka hre ta. Tah chuanin ka thianpa chuan saza hi lo kap niin a A khel ah hian a kap a, kawr te rum deuh mai ah hian a rawn khalh thla. Mau ka han pawh lak chuan mau chher hi aw mau hei hi paruk ka vuak sawt nan tak a kal duh si lo a, khalh thla nih hi a fiah a rawn Thla hmasa mai a, ka han hmuh hi ka nuih hi zang reng khawp mai a, a saza kha ka han hmu lawk thei lo a, amah hi ka hmu a, a lo hlap pawp pawp mai a. Chuan kawr te ah khan ka chho ve zel a, chuan a saza leh amah kha ka hmu ta maw? Ka nuih kha zang reng khawp mai a, chuan Mau kha a rawn tap sawk nual mai a, chuan kan khalh dun ta kan pahnih chuan khalai atanga kan kah hlum mai kha chuan kan kan phurhna tur kha hla lutuk tur kha a ngaihtuah khan a peih si lo a. Chuan a hnuah chuan kan pahnih khan kan khalh dun ta. A ring em hling em? A hling nang chu a penna tur kawrah khan kan vaw thla zel ringawt a maw? Aw. A peng tur kha lehlam lehlamah kawrte lehlamah mi awm a, kei lehlamah mauin a khel kha a kah tih avang khan ani pawh duh ang tak khan che thei si lo a. Chuan peng ngam bik lo khan kan khalh ta a, kawrte hi kan khalh thui khawp mai. Chuan a nakinah khan Tap chhak aia lian deuh li hi lo awm a maw? Aw. Tah chuan a bawk ta, kan han vaw thin. A chhuak duh tawh sin a bawk ta tlat mai a. A, kei hi silai hi ka la nei lo a, ani hian silai hi nei a, mi silai tha vak lo hi ka hawh ve a, ka keng ve a. A silai nu te kha siam chawp mai mai hi ka la nei a kei chu a rei tawh a, tun hma daih a ni tawh a. Chuan a a kal thei tawh ngang lo nih hi kap hlum tawh mai teh mitia a nih leh kap hlum ila mai lo awm a thlang lawk hi i sen tawk lui tui sen lui hi kan tia chumi kam te mai chu ni tawh a a kap hlum mai rawh. Ka tang chuan a hla tawh hlei nen kan hawn thei tawh mai ang a ti a. Ngai tawkah khan uluk deuhin kap la, a chalah khuan kap la chuan kan chan mai dawn ni a ti a. Ngai tawkah chuan a chal fuh tur chuan kan tin vang vang a, kan kap a leh a beng hnuaiah hian a thawi phei fuat ta mai a. A thin kha rim khawp mai. Aw! I va han tlaw tak! A hnaih teh reng nen a teh min vin khur khur mai. Ka hlau deuh reuh bawk sia, a la hawi vut vut bawk sia. Chuan kan han vaw leh thin a, a chhuak duh bawk si la, a silai mu dangin a nem he rawn ti deuh hmuk a. La nei e pahnih chu ka ti kap leh mai rawh an ti uluk deuh khan tin tawh la a chalah tak khuan kap tawh rawh a rawn ti kan tin leh vang vang a kan kap a a hmui ah khan kan kap leh maw khata tang kha chuan a saza kha a vir ta vut vut mai a thianpa lah kha thinrim tawh. Lung va zawng rawh a piah min vin a, lung ka va zawng a, lung thutia lel lal pahnih hi ka keng phei a, vawm hlum ang a piah. An vawm leh an vawm thelh ve leh a nih pawh khan chuan an vawm vawi hnih lung pahnih ka lak kha an vawm thelh ve ve a nih chu. Chuan a nuih za ve bawk, a thinrim bawk, thingkak va zawng rawh a tia thingkak in va zawn tir leh ka va sat leh a, a nghawngah khuan kan nawr ang a, a lu khu kan nawr pilh chuan rei a dam lovang a ti. A nghawngah pawha kan hawlh fuh hlei thei bawk bawk si lo. Kan han nawr thin a, kan nawr tlum thei bawk si lo kan hawlh fuh chhun pawh khan. A tawpah chuan ani hi sipai bang hi nia maw? Chemte tha deuh mai hi nei a, Ngam leh ngam lo i hlat nangin khat atang khan thingin min lo veng la ti hian atang hian ka phak tawk hian ka zu sat anga ka sat hlum thei mai ang a ti a. Han kein a lehlama hawi a awmna lama hawi tur kha thing kakin kan thing sah chuan ka lo veng an lehlamin mau a kuai a, an zu sat a, a sat tha chiah bawk si lo va. Chuan vawi khat chu lo veng tlat la, kha aia hnai deuhah khan kan sat ange a ti. Kan lo veng leh a lehlamah a rawn hawi tur kha ka lo hawlh zel a. Ani a saza lah khan a hnaih a piang mai kha min hawi hrut hrut bawk sia. A chal bawk sia, ki te kha tha bawk sia. Chuan an zu sat leh tur hi a tawlh a mau vawn kha tliak deuh thut mai a, a tawlh ta thut. Saza pawh khan lo pir hman teuh khawp mai mahse saza kha mau khan keiin ka lo hawlh tlat avang khan a rawn hawi thei vak lo a, a pir hman lo a, a han kan bei kan bei mek a tawpah chuan a zu sat ta nghawngah hian a sat a, mahse khati pawh khan an la sat hlum thei mai si lo, lung ten kan vawm leh tikhan rei fe khatia kan tih hnu khan kan that theih chauh alawm. A pawh chuan pawh ngam chiah lo deuh tihna a ni maw? Pawh ngam lo, a khel kha chhia ni mek, a bak a ke kha tha vek bawk sia, a mihring ina tih kan tumna lamah kha chuan a inher vut vut a maw? Hlauh chu hlauhawm ve khawp. A ni, chu nia sa sa chal kawlh hi chu rinaiin an hlauhawm ve riau a. Khama kan han kan kawr te khalhna te kha a kham a nuam si lo maw? Aw. Hian kir ang lek lek ka tiang hei mihring chen ang lek lek kha tam siah. A khalh pawh kan khalh rei alawm. Mauin kan vawt nghek nghek ringawt a, a vawtu pahnih kan nia aw rawl nena kan beih khan a insawn thla zuk zuk a, kal pangngai a kal thei bawk si lo kha. A lehlamah chuan mahni ran vulh te phei chu ni se a khawngaih thlak ve khawp ang. Ani chu amah pawh chu han kah hlum law law mai awm a nia. Khata kan kah hlum nghal kha chuan chu kawng mumal awm si lo, hla deuh ni si kawr te dunga inzawn a maw chana khatia tih kha chuan kan zo dawn lo bawk sia. A hmunah i kah thelna chuan mawle. E, a, nia, a, ani kha chu khatia min han hruai ta a, ka kah thelh kha ding bik hek lo. Ka silai haw kha silai tha vak ni lo, UT ang te hi la ni bawk sia maw? Umm, umm, e ni chu a harsa ve viau ang. A lian ang reng bawk sia, hla a hla bawk sia kan chuti chuan kan pahnih a kan chan pawh chu midang pun a la ngai a, a saza kha a lian a maw? E anih chu. Enge ka thiante hi kawm ve leh dawn em? Pu Rinsang khan be leh chin ila. Aw nia a, khati ringawt a tih tawp te chu a tiraw? Umm. Aw hei ka pe e. Aw hello. E Pu Rinsang, enge han sawi ve leh tur? A han sawi chutiang lampang thil nuihzat thlak ang reng deuh pakhat han sawi la hei Pu Para awm lai hian maw? Aw. Hei vawikhat chu a Tuichangah khuan. Sangha tam khawp a tia ni hi tui chang kal hrat a nia a balu phur hi. Kha kha ka fapa naupang deuh la naupang ve ang reng fel ve tawh deuh si hi ka hruai a, ka zu deng teng ka ti kan kal alawm. Chuan ka fapa hi tuipui su hlah hei lui kama lo awm thing buk ve ang reng deuh lui kama awm tuipui su hlah kan ti mai helaiah chuan. Kungah chuan Bawia nang taian lo thu la, khut atang khuan ka rawn deng chho anga ih I zawn ka rawn thlen a, ka pa i lo ti mai dawn nia ka ti a thim thut thut tawh a. Ka luia kha ka hel thla phai ruang karah. Ka tia ka hel karah khan Pu Para te hian len an lo deng a ni. Min khalh a ni. Ka chhak si ah khan an deng a. Kei khan ka lo zu hel thlang deuh hlek a khatia ka deng chho ve kha. Ka hma Pu Para te chuan kal a, Pu Para te hi. Kha kha a tian kal kha ka fapa zawn an han den chhoh thlen khan Ka fapa khan Ka pa lo ti sia. Ka fapa awm tih hre si lo kha. Ka pa lo ti sia ka fapa khan keimah maw tiin. An tlan che ta. Kan intawk nawn hah thla nasa mai a. Ka ti ka tia. Khilai khian Lui kam atang thing buk atang khian ka pa a rawn ti. Hei thum a rawn au an tih. Kan en an hmel te pawh kha dik tawh lo maw Pu Par? A khai engmah ni lovang. Hriat sual mai mai nih chu ka ro deng chho ang u ka tih pawh khan an ngam ta lo a. A ni tak tak i awih lo leh kal rawh khan tia chuan An ni kha chuan haw ta daih a maw? Tikhan keimahin ka den pha ta hlauh a, ka hre reng a kei kha chuan an ni ho nen khan deng tlang ila chuanin man tur kha a awm vak dawn lo a, keimah khan ka deng chho a, khatia kan den chho ta kha chu ka man tha ta phian a, tukah khan kan haw hnu khan Enge i man em? I an hre ve em an ti a. E, han hre ve. Ka pa rawn tia, ka rawn haw pui daih alawm kei chuan. Ka tin hlauh em em kha ka ti a, ka sawi tha duh vak chuang lo maw? Ka rawn hruai haw daih alawm, in rawn tlan chhiatna kha ka ti a. A va ho mai mai aw an ti, enge tak takin a an ti a, aw ka fapa Helai thingbuah khan ka lo dah a ka ti a. Aw an hlau kha ho mai mai khawiah mah sawi re re su ka ti hei, mahse kan sawi chhuak ta mai mai a nih chu. Ani Pu Para chu tute reng an ni a. Hei Pu Nala pawh hian ka tel kha mi tum khan a ti a. Umm. I van nei phah leh leh chu. Ka mi kha chuan deng duh ni la chuan lui pakhata pathum vel lai inruan chhoh kha chuanin hlawhchham deuh pawn kan haw thei a. Chu ka hlawhtlin phah ta phian a, an hlau a zar a. An hlau kha ka hre reng a, ka hrilh duh miah lo a maw? Ka ti fuh mang aw, ka fapa ka lo dah mai mai chu ka ti. Pa kha nui ve em tunah khan? E khai, a nui a zau tu ka pawn a chhuak leh kun ngawih ngawih mai khi. A tirah mi bula sawi a phal lo mi? E, sawi su a ti reng a maw? A rei tawh e, kan sawi chhuak mai mai nih chu. An hlau kha a a awm ve tho a maw hre lo tan kha chuan. A dik ve chiah e. Marawh chu kei khan ka hriat avang khan ka nuih kha za ka insum thei lo tep a chu pawh chuan kal tawh su a hlauhawm helai khian eng emaw ni ka pa vawi thum lai a rawn ti an ti siah a a ni lovang ka awih lo kan deng chho reng reng e ka ti a. Kal tawh suh an ten ni kha chu an let nal nal a maw? A pu para phei kha chu rawn khur thla hlawk hlawk mai a, a mitmeng te pawh kha dik lo vek a maw? E, khaio. Aw, a hlau ngang a ni kha mitum kha chu. E, i tan chuan malsawmna a ni daih nih chu. Ringawt. A tirah phei chuan sawi chhuak lang chuanin khai an zak dawn nih chu. An zak ang. A sawi chhuah pawh kha ka tum chiah lo a maw? Aw. Tunah pawh ama phalna in a kha chu rei tawh em mai a. Duh leh sawi rawh tih vangin ka sawi mai mai. Tin, Pu Para te pawh ka thiam lo ngawt thei ni lo. Nia, midang pawh tan vang kha tihah chuan maw tam tak chu. Aw, midang pawh ni sen hlau tho ang. A thim thut thut bawk si a. Puiah phei chuanin maw? Rin aiin a dawi mi deuh tan chuan a hlauhawm ang. Khatiang thawm han hriat rih ngawt kha. A hlauhawm ve lutuk ang mina zawng a mi zawng zawng deuh thawi an hlau vek ang. Nia, mak ve deuh chu ni. An ngaihdanah chuan mihring ni lo, ram mi khan a lo ko tih kha an ring vek dawn a maw? Aw, keilah khan helai pawh ka rawn den thlenah hian ka pa i lo ti mai dawn nia ka ti a, a zawnah khan len an den tui chuan kan dahna zawn khatia thil kan dahna zawn te hi kan hai kan hai a nia zan thimah chuan. Awm lawk rawh se an ti ang chi te pawh khawi lai nge kha aw ti a awl a. A lo ngawih reng kha chuan ka hriat loh ka hlau ve bawk sia. Chutah kungah hian ka lo awm tir a, len ri ka rawn deng chhawng a, len ri den ri i hriat khan ka pa i lo ti mai dawn nia ka han ti mawle. Kha kha, ka thlen chho hmain Pu Para te hi an lo an thleng chho sia, ka hma an lo kal reuh sia ka hel thlak na. A ka hre vek tawh si lo keiin. I fapa pawh chu huai ve hrim hrim a thim tho a i lo dah ngawt reh reh. A ka kalsan hla dawn tih pawh hre lo ni maithei a maw? Aw aw. Ka rawn deng ang ka ti a. Hetiang hi an ve tawk. Tikhan an duh tawk mai dawn em ni? E, a lawmawm e. In tam chhiat ngaihnawm tak tak te min chhawp chhuah sak thin a. Ka lawm lutuk e. Awle, keini pawh kan lawm e.